Ve. Eee hei tuipui di khi khi lai kawr te lo chhuak a ti mai la khi lam khi hnah chang kha nia khi lungleng kai kha nia lungleng kaiah pawh tui hi mar hle mai a a len den na thin zawng zawng kha tuipui a ni ta vek mai hei eee saw saw lai te pawh saw dil pi Mary te dil tur te pawh tha khawp mai. Aw hei Pu Biakthangpuia pasal tha ropui taka sawitu a kha sawmi dil a nia saw saw lai ah sawmi englo saw saw a vawk in te nia chu nimin lamah te phei chuan a vawk in te a dil te pawh lo ching vek a ni awm chu hei tlemin tui a kam deuh a tunah hian lo pun thar ve leh deuh a hei eh umm hei tuipui. Pahlun pu nghah mawi a te ho pawhin ah hei a tui hi a tam an ti deuh aniang helai chawlhbuk atang hian an lo thlir vang vang mai aw khi lai kawiah khian saduhli a awm a hei helai hi hei tiau zau kan tih zawng zawng kha tiau pakhat a awm lovin tuipui li vek a ni ta anih chu tiau zau kan tih zawng zawng kha hei lian tak a ni ringawt mai a ni aw. Ti hian tlem i khi saw saw eng in nge ni Khawi a chak zawk a chung sen vel saw E cottage kan tih a e saw cottage LED lam atanga sak kha ni aw e khai a va han rap thlak ve niin phei chu a va rap thlak dawn ve hei khi lai khi kham har ania khi khi nimin vela lung tlakna hemi tuipui atanga chhim lam zawng Darzo Sangau Vanlai Phai Saiha thlenga kan kalna thin a nia khi mi kawng khi chuan nizan lamah khan ruang phur te an awm avangin an lo clear a hei he Khaituipui a lian hle mai umm. Niminah a lo block a ni maw? Aw hei tunah hian Darzo South Vanlai phai lam Darzo lam atangin tuipui di kan thleng tep a hei kalkawng dinhmun a nia hei henglai te hi hei a hlauhawm viau mai a kalkawng hi hei a lo tla bal hle mai a khu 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 a nia hei motor hi leng chiah chiah vel a ni chutiang dinhmun chu a nia hei. Kan kal zel dawn a chuan thil kha en theih theih kha kan en pah dawn a ni. Aw kal theih hram hram zel a aw tihian hei thing te pawh a lo tlu hnawk ngiai hlawm zel a hei. Aw aw a tuipui te pawh lang ruau ruau tawh a a tuipuia te pawh marawh chu hei helaiah hian aw saw kan hma saw lai sen huam tana hi hei hi hei. Tuipui lei hi dawh that tur a nih dawn tak avangin ti hian hei tuipui thlen hma deuh hian an han lai a hei hei te hi kawng chung kha ania kan kalna tur chu khu khu kawng kha ania hian hei motor te pawh a ding khup a heng lai zawng zawng hi hei hi an kawng laih mek a ni ta a tiang chuan hei. Lei tha kan nei tep dawn a nih hi tunah hian an tih tan mek a hei kawng chhe takah tunah chu kal a ngaih phah a amaherawh chu lei tha kan neih na tur a nia hei motor lian lai tu te ho nen kal a ah an lo awm khup a hei a kawng hi an laih vung a tunang khawnah lah chuan. Tlan hlawm tak a ni hei a ri bap bap mai a motor pawh muang te a kal ngai a nia chuan khu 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 lai a lo lang ruah khu tuipui chu a ni tawh a nih chu ah hei tuipui a lian thawkhat a amaherawh chu lian lutuk tak chu la ni lo deuh va aw lai hi. Tihian hei tuipui tak a nia ah kan lei hi chhe lo tura kan ngai a chuvang chuan kan tlan zel thei tura ngai ila tuipui tak kha chu la zel rawh aw umm tihian umm aw aw. Tihian hei tuipui lei tunah hian kan zawh tan mek a nia aw hei zawh hma lawkin aw khu tui chu tih khu nia rin aiin a lian tho la chungin a len dan hi a la zia viau mai a umm a lai deuh atang te sawn an la ang hei kan kan tuipui lei hi ti hian hei kan zawh ve ber a nia a a len chu len viau hi saw saw lai chawlh buk kan han tih te saw han en ta ila saw a hmaah heta ko chhak a mi thin a kha a han sang viau saw chawlh buk a lian tak a nih kan tui hi. Hei tuipui hi lian viau mai hei hian hnar lam a ni a tichuan hei kan lei zawh tur kha nia khu khu a mawng lam ve thung khu bawng suar te a nia tikhan aw khulai khu tuipui lian tak chhim tuipui hi a han len vek vek chuan nasa tak thin a ni. Umm hian hei leiah hian hei lei hi kan nei a hei kan sawi tak ang khan tunah hian khu kan thlangah khuan lei lian pui mai umm R C C in dawh turin tunah hian hma an la a an lai vut vut reng a ni hei ah tui chu tam viau mai. Umm hei tuipui chu khu rawn lian vut vut e hei helai e tuipui hi lian tak a ni khi lam khi lungleng kalna kawng kha a ni a chuan hei motor chhung atanga lak a nih avangin a fiah lutuk thei dawn lo va khu khu a mawng lam tuipui mawng lam a ni aw tikhan. Umm saw lamah sawn saw lo kal ve duh te pawh an awm a chuvang chuan leiah hian kan tlan deuh vat vat a ngai leiah hian motor pakhat bak kal awi a ni lo va tin inpelhna a awm lo a ti hian hei tuna kan hmuh ang khuan a ke leng chiah chiah a siam a nia hei ti hian an lo kal hei a thawk tu te pawh. Hian an vil uluk ve viau mai a a ti tha khawp mai umm umm le umm Pu Sawma kha fimkhur deuh rawh se umm umm hian Clear e umm tihian tuipui di lam atangin hnahthial panin kan kal zel a hei kawng a te viau mai a hei hi kan sawi eh sangau te vanlaiphai te darzo te kal tlang a. Siaha lampang thlen phei theihna chhim lam kal zelna kha a ni a, hei hi kan kalkawng a nia helai hi hei kan peng kan thleng dawn a helai hi kut kawk peng an tih a ni ta a chuan hei hi kut kawk peng kan tih chu a ni ta a ni tichuan hei kan hma lam hi. Hnahtial lam a nia kan hnung lam hemi kawngpuia kan hnung lam hi Lunglei lam kalkawng kha a ni ta a ni tihian hei N_H N_H_I_D_C_L hovina an kawng laih mek a hei an zawh tawh chin te a ni a henglai hi chu hei pangngai takin chak deuh takin a tlan ve thei tawh a sawmruk ah sawmsarih thleng pawhin.